Chi yu le jiani te chu nupa ni in kumthum lai ani nei to a ma se nupa nun po la mang lawin an nun chu an hlim lo hle jiani chuan anin karbo rak chu siam thatum hle ma se chi yu chu aiin la sang tla thunga zan khatero chi yu chu nor luin nupa nun chu an hmang ve ta ma se zinga tho chuan akia nga alo mu to ho lawa anin nei atang khan room danga lamu charcharin jiani tan chuan a shom thei hle a ma se chu mi jing chuan engki ma that be se thau chuakin breakfast tur lo siam saka ma se chi yu office kal tur chuan angai lo thu le ama aiin anom puin a siam thiam zawk thu shilin a chwa san zuya jiani tan chuan a shil hai thak hle chhun lama an office a file thei hmil pe tura avakal chuan ba yilu nen an interview live nang fu in media te ma a chuan an hlim dun hle a chu chu tiang taka a hlim mela mu ve ngai lo wang chuan jiani po chuan thik hle ma se engma ti the nei si law mi pui ma a chuan chi yu chuan ba yilu angai nat na chu a thup lo hle boka a thorim na le ain pek na wanga hlotlin na an chan chaute chu a chuang hle zoka ba yilu chuan du mel takin alo mel ve thin bok an interview na kia nga na thok om ve te chuan an chen chin chu an soi sep sepa high school an kal lai atanga in sheto an ni bok nen in kop turin an du hle a jiani nen chuan an chung te no ruina wang chawa in nen ni thuan sha juk te chu soi sep sep in adu tak zok chu ba yi liu chu ni in an soi boka jiani tan chuan atlom thlak tak zet ril runa taka kirin chi yu chu a hlim zawk nan kalsan mai chu atum ta a in chena du thu chu message thonin parking lot ta a omlai chuan car chak tak ron tlan chuan a ron su ta thut a hminga kautu wan nama wang chuan jiani chu har zokin nai taka chi yu chuan lo ena makti taka me letin a kor hak te chu school uniform ani ti a hai lo banga an nizat inziak chu enin a phok em a high school an kal lai huna akir le chiang ani khwanu in hun tha a pele nge ani ti sha in a hlim zawk le a college entrance exam om mai tura a thiam lote a zo chin chi yu chuan lo mel rengin jani chuan zirti rangai to lo thu shilin rang dakin ain thiar fi hlim san ta nga la tuna changa chi yu chu ti boy lawa alaka changa inlak shana nun bu chan chat atum ve khop mai chi yu ero jani omdan te thuta wang chuan alung oi lo hle a midangin an thiam lawan lo zo te chuan hun nei lo thu shil makin jani bok chu apan le a chanu nen an ti ti lai chuan a dokan ma a tak vakun nyamin thil omdan chu a zo chiang nun le ngat ama a ti ve thei to thu lo shil chuan chi yu chu alung oi lo zwal hle a ama ti boy reng chinin voile khata a kyan san thut tamai chu a sha thiam lawani chi yu kal nu po chuan jiani omdan chu a chianu linyan po chuan makati ve hle a chi yu azar boy na sat thei zia sha in mak chu a ti top thei bik lawa school pona mani chawa jiani kal lai chuan an class sami mi pakhat churon kalin aron belula an pia loka basketball khelme chi yu chuan lung oi lo fe in an thil ti thei ngil thak chuan alo mel dun bok jiani ron nei tu pa chuan bookstore kal nuama ti thin thu te lo sha in an hon thar chulai hnai lokami a sha thu chu aron shila kaldun puya chuan aron som ngal jiani chuan a address shil zok mai turin lo nge na chu pa po chuan rem ti ve ma in ma se a omna hmun le a dor hming vel lam a har dewa wang chuan wechat manga in thon mai chu a rota jiani po in lo rem ti ve ma in a id chu scan turin aron phor ve boka ma se a scan zo ma chuan chu pa luwa chuan basketball in ron fu do tin a phone po a thlau ngal boron kalna laman en chuan che yu le a thian te pahni chu ngen mel fe in an lo dinga che yu thian te pahni chuan chu pa churon nain an u naw pa nula alo ti boya wang chuan an ron chingi om hle a chu pa po chu rang takin ain thiar fi lim ngal jiani ero until ti dana chuan alom lo hle a che yu chu angai ven to don lo thu shilin akal san mak che yu chu akut lo hum ru ngat ngatin thin rem takin akal son ve ngal mak bok
Jani school a hodon chuan an driver ngakin ading renga mase arun lang thei reng lo chu biak mai atuma chu ta jing lama chu yu nen an ho ral don thu shila kal lo tura ati thu a soi sha chuakin mola in ti hle chu yu nai atum to lo wang chuan kaule mai chu atum boka chu ti lai chuan a pya loka changin chi yu le a driver te chuan jiani ding lai chu lo en ve rengin driver zawk chuan in hona an nei yam ni ti alo zota an nei lo thu lo shilin driver bok chuan an va shrai ve mai do nem ni ti ya zo le chuan o ti in lo chang vata mase an tlan phei don lai tak chuan jiani ma a chuan karwar pakhat dingin jiani best friend linnuan kha alo ni a thla thei thu shilin jiani po lut vatin anin phur chhuak zui ta dai jiani te chung kwa in zanji an nei lai chuan apa chuan chu yu chu eya ahman ni vele som turin a shila jiani chuan ahman lo tur thu lo soi makin jiani pa chuan afanu chu yu nei turin a thlem na sa hle a alon puk na tur te pon jiani le chu yu te ron in thla an mu awanga rang takalon an puk tir ngal thu te shilin chu yu a changa sum siam theidan chu alo ngai twa hle a jiani ero in sum chau ngai to a boy reng lo tur a shilin a thin rim hle a apa po afanulaka chuan lom lo hle in thin rim takin chu ei dokan chu a tho san zui mak jiani nu chuan afanu chu lo soi pui ve tum ma se jiani chuan a du lo hle a voi ni chau ala thla chunga chu tiang an lo be sei chu a thin rim hle skola po ngai ven tu tam taka nei thu le chumi te chuan thi ka an chung ko chungchang thlenga ti hmingchhia theina an zon dan te chu shilin chu mai ni lo anu chuan college student angai zong ti a sheboka apa chu ama aya anasa tur thu shilin chenwa turin a shil zui bok jiani te po college entrance exam tura la in ba sai zelin ala har satna deu te chu a chanu chu a shil ve mel mela an chak lo ka chu che yu po chuan lo she ve rengin linyanin jiani essay zia lak saka atlan thut lai chuan jiani po in rang takina ngala mase che yu lo ding renga chuan va in su do tin atlutur chu alo dom vat boka nai taka anin mel zui jiani chuan ho tura linya nen anin chen nu chuan a bek chu akin engi mu azonga chumi pa chuan notebook pakhat mu in a exam pek tura a har sana deute chin fil dan lo in siaka makati hle mase chu yu nen anin su chum khan ada nge yani ringin a chan pui chan chu a sha thiam lo hle a Hmeichhe University ya alu lo a hlo wange ti za a hlo wang zawk ti angai twa rau mai entrance exam po zo felin nuaman ti tlang hle a chumi hnu chuan thalak puya linyan chuan jiani chu somin an hun nei ang chu chin chhia tlak taka siama du thu shilin a phur hle a chiyo point alo ngai ven ru ve reng ti an shelo thla an lak don chuan jiani chau chu omin linyan chu alo thleng thei lowa cameraman a phun tak ringa chuan ama chawin alak mai tur thu soin adinga cameraman in a me don lai tak chuan abula chiyu chu ron dingin moi zatin camera lam hoi chuan anuya cameraman in a met so a ron dak chuak po chu makati hle jiani po in makti mel takin han en boka chiyu po ngoi rengin akal son vele mai bok an chan du na zanje ai tura pon lama anin tiam rol chuan jiani chu a ron tlai hle a man mo ta ka ron tlan lutin atum lo dewin chu yu o ma chuan ain tole dota makti takin amel zui bok chu yu mai ba ka a chan te pani po lo om ve in jiani chuan linyan ne na chuan an pani chawin anilom ni ei tur ti in zot non le nga ta lianian chuan an room book AC a chat wang ani thu lo soin midang chu yu chan te po chuan an lo soi pui ve boka lungai lo tura shilin poisa an choi tir ve don lo thu te nen lam chuan an soi ngal zat bok jiani po chu a thu thlave maya mase a chong tam lo hle thunga a chanu chuan in thiam vak lo bokin thu pha chu alo choi boka chumi hnu lok chuan linyan phone khoi chuan Hmeichhe entrance exam results wa thu aron shila rang taka en ngalin linyan chu tling phot ma se jiani ero chuan a phone chu enin engma soi du lo thunga
thian nu chu a hlimin a phur em a chu yu chuan Johnny ngo chu lo melin a thian pa pakhat zawk chuan enge a result ti chu a lo zot ve cha bok ma se chan na apek ma chuan bai lu churon lang thutin an thil ti turan shil ve lo wang chuan chu yu kyanga chuan a ron vui ve na sa hle a Johnny eroin mu pei lowin chuan lam siamin restroom lam chu apan ta da ya restroom ma a om chung te chuan an hmalam huna thil om dan tur te khangai to ki rin a thin rima engkim chu siam that veka du ani ber chumia ta na ma sabera tan chuan chu yu nai lo dan tur bera omani restroom pona a chwa ma chuan linyan chu texin a omanom lo thu le a ho ma tur thu avashela a chwak cha chu cheni loading reng chu a muzui chu yu chuan Johnny chu ron nain thadeu hian Hmeichhe University ya atling lawani po in a poina om lo thu chu a ron soya a ron hnem ve nge ya Johnny beina sa zia sha a ril ru shi om a hlau ve te po ni ma na ma se Johnny chuan ama aya thazok atong nge yang ti in shelin a thoron pe thatak tak te awang chuan lom thu chu alo shil boka ati boy to lo tur thu soin a kalsan zui ta dai chu yu chu a shil hai le a chumi nuwa a thian te le linyan po ron chhuakin linyan chuan a hma dai khan bai lo adu ani te chuan shil tur ati in anti boy lo tur thu chu alo soi ve boka thin rem takin a kalsan ve bok chu yu pu a hoi a hle ringot Johnny ina thlen chuan anu le pa te chuan thut khom na ru ma lo thudu nin an om dan chu pa ngai lo deuin a sia a rin lok ang nge in anin chen tak mai thu chu an lo shel bok Johnny chu nui sak hian ril runa thup tum takin in nei na khura changin an tlan chuak thei ta chu alom pui thu a shila anu chuan rang tak hian abula om turin alo som ngal bok ma se Johnny eroin puitling ani ve to thu lo soin so chau University ya Chinese medicine zir tura exam pek to thu chu a shil ve a apa chu a thin rim hle thung Johnny ero an thu pek anga Hmeichhe alu a che yu ne na an nun dan ngai ang boka let kha du to lawin thu pek ka zom luata a kalsan tak a zir chak ber Chinese medicine chu anun thara chuan zir ngei chu atuma nirei lo te nuwa changa apu bulla a om tur thu soin a thil ti ngai ven lo tur le an ni po a ngai twa don bek lo thu soin a kalsan zui ve ta mak apu ina om nu rei lo te ya so chau University a chang chuan admission letter adong ta a apu nen chuan an hlimin nuaman ti kher mai che yu po in Johnny chung chang chu lo chui in Hmeichhe a entrance a pe khau lo thu le so chau zawk a alu don thu te chu a she tamaya makati in a shil hai boka rang takin muturin akal ngal Johnny pu in ava thlen chuan an huana na thel ro thianin Johnny chu alo boy hle a che yu a muthu chu a phu ve na sa hle che yu chuan engwanga Hmeichhe a entrance chu pelo nge ani ti le engwanga wi chata block nge ani ti chu azot nga la alung oi lo hle Johnny chuan a boy na tur om lo thu lo soi ma se che yu eroin le khazir tir tura ngen tu ani thu le boy tak chung puwa a zir tir ani thu soin chu mai ni lowin a bem la ya adu zia a shilte amit la tu berani thu le ma se ama chu phu lo ni ya a in sha ta wanga na sa ta ka be ya Hmeichhe a an lu ral thei ve le a bel nu ni adu thu a soite po chungai toilet tin Johnny om dan chu a she thiam lo hle a bai lo let wangem ni a ril ro thak le tak ti zot le in midangin an chan chin an soi dan ti awanga medical college chu thlang ta zo ka ni ti ro ti in Johnny chu azota Johnny chu angoi de ta an hun lo om tura che yu le bai liu te om dan ngai to in mi pui ma a po in du ti sha taka anin phaulan ngam to na te ngai to ki rin aril ru chu alati khau ve tlata che yu chu Johnny danglam taka wangi ro chuan a boy hle thunga Johnny chuan a ma zonga a university lu na ngai to ngai si lo tuna engkim a fel vek nuwa alo ngai to thar le ta chu soi selin Hmeichhe akal tura adu pui chan po ama adu wang le alaka changa om sang tura adu lo wang ani empty so tin
chu tiang ema zak theilo ani lo thu a shil ve ta roya ama angot ani thei to lo ti shilin du thu sam le tumte anei ve to a tuna chuan a zoi to don lo thu shil tlangin akal sana in chunga chuan lutin chi yu shil hai taka ding chu kongka a khar khum maka beidon mel taka chi yu let le lami ro ril rukhing bai takin a thlir zui ve vong vong thung zana chuan jani chuan message dongin a thil pek tur an deliver to thu an ron shil tamaya makati hle mase ngai to chhuak zuin chi yu wa birthday ya a deliver tir kha ani a mase an bo ro zong zong nen chu tiang a thil lo va pek vel chu a du lo hle a mase an lo da diam to si no ta la chuan akianga omzel a du thu chu ala ziak zuya lakle theida na ngai to na sa hle a chuta in chung en kol tu pa ber chu a phone ta mia lo shangal chatin a present po an don thu chu alo shila lom thu soilet na gift po an pek va tur thu soin jani chuan ngai ati lo hle a chumi aya gift a pek to zawk chu ala le theyangem ti zo tin chu pa la chuan a thei to lo thu le midang po an omnal to thu chu alo shila midang ta omnal awang chuan jani po in ata ber a shang chuang lawang ti in a thla chu amwang ta dewa ada zui ve mai chi yu ron lang hlolin jani gift pek ngai mai chu akeng wa wa a en ngoi ngoi bok chumi nuwa anozia chu chiarin nun ha dam le hlim taka mang chho tur ra du na ba ka akianga omreng adu thu a soina te chu chiarin a hlim phian mai atuk lama chuan gift po chu an thon tange ya jani chu a chanu pakhat chuan ron pe in a bom a to mel bok nen chu nu po chuan alo mu chak le a jani po in hong zuin bracelet na zet a ming lam toy sjn chuang kal chu alo la ni suya a moi hle message ani heroin nuama ti chia lo thung chumi nu chuan a chanu linyan chuan in mu puya ron sumin zana chuan thil ei tura anin tiam na hmuna va thlen chuan rin ai takin an lo tlema hadam thla ka ti viau a chanu chuan che yu chungchang bok soi le in a thil pon kha isha empty in a zota jani chuan lu lo thing ma in linyan chuan rang taka phone phorin thalak pakhata mu suya na hlat taka bai lu lo lut po chuan jani churon mel rengin alaka che yu chan chu atum lo khop mai bai lu chuan jani le a chanu te chu va panin avanui deuh songa jani heroin a ril ru chu a she to bok nen a mil vak lawa bai lu pon alaka che yu a chan du lo wang chuan a ruk tak chuan jani laka a ril ru pu chu a che hle jani chuan abana bracelet abun chu a mu ve ta ngala che yu pek nen ain ang chia ti a shat phei chuan tho hakin vane thlak taka a pek alo ngai thu tak lo chu alom ru hle to chu ti lai chuan kon kalama che yu chu a ron lut ve hlola bara thok ho chuan an lo endu in tha an lo tingang mai rang taka che yu lama chuan bai lu chu phei thwain aba na wa wan deuh chota che yu chuan nuam ti vak lowin lo da kyan tum ma se pakhat la chuan tun lai angai sak lo rau ti in lo vui ve na sa hle thunga jani te an lampana an lo pheita ka chuan aban chu ada son thei ta sham jani chuan an school beauty queen nen chuan an local dun chu a be se vak lo thu ngai om lek lek a lo soin linnuan nen ti turan nei awang chuan an ti boi to lo tur thu soin jani chu akal son ta ngal thwaya che yuan zui tum chu bai lu chuan a lo chel deuh tlat thunga linyan chuan a chanu in lo du to chin wang chawa chan puya anin mu thaidan tu rahman pui ni thu soin che yu po in thla shun mel takin lom thu chu alo soya bai lu mel zo pa chuan che yu ne na alung ngai na athlen sakani chuan a tha tur thu soin rang takin che yu po jani zui turin atlan zui ve ta ngal step bula ading lai nang chingi ne che yu chuan engwanga tlan chiangi ani ti chu azo zui zat jani po in lo mel ve vatin atlan chha lo thu lo soi ma se azam mel le thunga kalmai tum chu che yu chuan dangin banga chuan anor bet zuya jani chuan kalson turin ti ve ma se che yu chuan chu ti maya kaltir chu atum ho lo
engwanga ala ka changa biru tlat nge ani ti le WeChat ala block chan chu zo tin I man zowa I pai chuak le mai thinem ni ti in omzi nei taka zo zuin jani chuan chutiang ani lo thu lo soiwa tin che yu po in chutiang ati chu a thaber lawang ti in lo shil ve boka jani chuan anin kar chu ti top du vya ma se che yu ero in ala tum lawa bolchan pui chu ala tum chawa a bracelet pe kir po kha ron phorle ngatin engwanga thon let nge ani ti chu azota thilman to takani ba ka ama ne na ain me ve lo thu chu lo shilin chi yu ero in chutiang engma a om lo thu shilin abun tir le ngata a thu lawa phel hau lo tur a shil bokin a phone chu adil zui bok jani po in she tak chungin a phora chi yu chuan lo ban thuai WeChat chang chuan ama chu in unblock in voi khat ma block to lo turin chadeu chuan a shila a thian nu local ve bok nen an om hau theina mun nuam tak zon puya som zuya jani chuan rang takin chi yu chu in thar film san tumin kalvut ma se chi yu chuan abana alo man le sham abial pa bula chu adu vak lawem ni ti zotin jani chuan makti takin alo mela anin ngai zon lai a sha lo thu shilin chi yu chuan a present pek le a karta a thu zia chu soin a kianga hun man reng adu thu a zia na lai te po chu soi chuak le in chuan ani po in present a thon let ang che in a som na apom ti na ani thu soin jani chuan sha swal palti in soita ila I o yangem ti in lo zot ve ta khau chi yu chuan makati hle a jani bok chuan present tur kha April a order dai to ani thu soin alo she chang to lawa me ya tyang bo ruak an ni ta bok nen an pa ni chuan thil thei ni in a shelawa chi yu chuan chu tyang so ngai to lo tur lo ti ve makin ma se jani chuan lo zui kwala ti bai tu zo ka ni thu le ani poin adu ngai lo thu shilin tuna chuan adu du anga athunun thei to don lawa wangin chutianga omnia chuan anga ya chi yu chuan chutianga ni lo thu lo soi ve bokin alaka aril ruput mang te fya turin tuna chang chuan ama zokin alung oi ma a zui ve to don thu chu a soi chuak ve ta rap maya chumi nu chuan thata ka bar lama po le tin chi yu chu hlim viau ma se jani ero aril ru chu ala nuam thei lawa thei tui ina an chut lai mek chuan an chan te chuan kek na tak ron nor lu tin birthday la an ron sa zuya jani po in a pian chamani ti a sha chuak ve ta chia nim takin pian cham chi bai an buka chumi nuwa bati chu du thu asam zuwa chem hlum tur a shilin jani chu amai mi ching zui wangwanga ati swal na ngai ti swal nun lo tura dil mol molin lim takin bati a chem hlum zui chuta che yu chuan a ku dron vun sakin jani chuan lawin dan tum ve ma se nget takin a chela du mel taka nui sang chunga alo mel te chuan makati em ringot lim taka birthday an lom zo chuan pona ho tura chuakin che yu chuan thlatum hle ma se lin yan nen an ho dun tur thu in alo nial tlata khwa avotin thlia thofuk vuk bok nen jiani chu ha chau khek khekin cheniu chuan a kot phelin a hak tir thwaya jiani chuan nar ve don ma se a nar man meu lo chu ani tuna chang chuan kopui nei ani to ti chu cheng takin cheyu chuan hlimhmel takin a shil boka chumi nuwa samchon na simple tak moi tak ni reuh si hiron phor chhuakin jianin alo hu chuan makti takin alo ena ala she chiang viau school an kalaya cheyu an len chwa puya som tu anga ema wangin chu thil chu abun tir topa midangin bialnu anei nia an sha theinan le ama anti boy to lo nan ani thu a shil chumte kha jani chuan lavatin asam chu a chon nga the na cheyu chuan a man zowa pele le turin a shil ve bok ninyan kar ron thlen lai chuan Chinese New Year man dun puya jani chu alo som le meka ma se jani chuan linyan nen remrot na dang an nei to thu lo shilin alo nial wata ma se an bul loka karon dinga an thu soiron she phalin yan chuan remrot na an siam lo thu chu alo soi ve khau si anin man chiang viau mai cheniu po in akia nga Chinese New Year mangai tur shilin anin thla zui ta ngal
mase jani te an kal yam hnu lok chuan message dongin jani tho alo ni a chu jaw lama rem ruat na an lo nei to thu shilin arun phale ta tho mai ye chu jaw lama jani akir le hnu chuan a cha nu nen konga an kal lain Chiyu chan pa chu kara ron kalin aron chai fiam hluta jani chanu la chuan tlangwa ler ve takin aron ti boy moti in alo thin rim man hle a ma se school kal ho chin an ni thu a soita ka chuan jani po in lovakal ma saturin a shila chiyu chan pa chuan Chinese New Year mang tura chiyu wan an chan dang tle ma song te nen an ron kal thu shilin abula an ron man thai tur thu le ra man na po Yuan asyam vek to thu a shila kal ngal mai turin a som ringot bok jani eroin chutyang ro man na engma anei lo thu lo shilin chiyu chan pa chuan makati hle a jani chuan a local don lo thu soin akal san zui mai bok zana chuan ama te ya ko thler re taka chu in jani chuan beer inin arui to hle a phone a chuan chiyu chuan ron byak tum reng ma se ala du lok law kum thar chuan nun thar aron thlen don ti in a hlim em ma apya hlawak lawa changin chiwan alo thlir reng ti po chu a shelawa chumi hnu lok chuan chiyu poron in lanin jani chuan aroi muswala nga in alo ngai ven vak lawa ma se nget taka aron kwa tak lopa ero chuan ama nge ani ti achang ta Hmeichhe chuan engya ron ti azota chiyu chuan ngun taka mel run chung hian party na arun kal boxi lo nen zong tu ra arun kal thu chu a shela chumi hnuwa a ber in zo zai chu mu in a thin rim hle a adara wana soi nokin ani angnulatan pona zo in hlo omsia a shelo wem ni ti in alung oi lo hle a angai tu ema wang chuan a in thunun zo meu law jani chuan ama thunun tum lo turin thin rim taka lo shilin awan na chu a thing thlan noka ama po in angai sak ngai lawa tunna a omdan te thu chu a shathiam lowin a ril ru chu ati boy ve hle a chiyu chuan in thiam lo tak hian ngai dam lo dilin nakin zela chuan thataka a en kol to tur thu chu a lo shil dam da pa chuta atan thil pe ka nei thu shilin asanna a en zawa revak lawa an hun tiama thlen thu shilin an hmalam khopui engmoi tak chungzo na chuan halpwa tam takaron in kap chuaka amoin anal hlum tak zeta jani po chuan moi ti ve hle in mase chutyang atana ati sak mai chu a shathiam lo hle chiyu chuan janin alo mel reng ti a shat chuan alam hoya in siam remin adara chuan adom sak le a jani mi tuitling a mu chuan adu zong ani lawem ni ti zot vatin angai twa hle a mase alu lo thing vat adu zong hun hlim om man te halpwa halte vur tol le shoppinga chante ne na chwa hawa thil ei ho te chu nuama ti zong ani ti a sha thu shilin chutyang taka alo sha chang ve ringo te chu jani tan chuan makti lo thei po ani law ami padu le ati buai ve ren chin ama ngai sak ve ngai me lo tu ni a shat kha ani miawa jani mi tuiluanga mu ringo te chuan a thin lung chu a she om ru ma chu jawa chuan vura om lo ba ka chian po anga ve lo thu shilin ama deu to pani thu chu a shila poya ti ngem ti in zo thlap bok chiyu bok chuan nakina thutluk na asyam le don pon engboy na po nei se ama chu soipui ma saturin a shila jani nyal ma ho chuan kwale vongin alaka changa biru to lo turin angen zui bok alaka chuan feelings ala nei ve reng ti asya a jani ne na po athu takani ti shilin ama chu naile swal adu thule alaka chuan aril ruput angcha chu phu ve in ama ti lom tuma abe angai to lo thule ti lui na po angai to lo thu shilin akyanga hun tam tak man adu thu chu a shela akwa na changa thla dulin aril ruput manglan tirnan afob zui ta vong bok anin thla meu chuan jani chu thoka la ko ka chiyu chuan nara thok azir angai thu in lo fiam zawa alung oi lo hle mase avoi khatna ani ti sha in chiyu ero alom em phunga nget taka kwa zui le in jani po in tim takin alo kwa let ve bok
atu zing ma taka jeyu chuan thla in kai rialin an ho du na an boruak chu a hadam thlak ta bok anyang jeyu po chu a hlim ve hle a jani hne na chuan alaka changa in la sang to mi lo turin a shil le thin bok jani te in ko tan thlen ta ka chuan jani chuan kal to tur a shilin apo chu strict ve takani thu a shila alo mu palani chuan zana hol ho bok nen thil thalo angai to pal mai lawin kalwa turin a shil zui boka jeyu chuan be tur a shilin jani po in nakina alo byak tur thu chu a shil ve bok zantin ati po chuan kalwat wat se ati wang chuan alo pom mol molani bera ma se chutia anin nor lai tak chuan apu in ron kauta ka chuan ranglu tokin jeyu phena chuan abi ruzui wata ma serin ai takin apu chuan alo be thale a jeyu po chu phur sara jani pu omnala ma chuan phein apang par tui pek te chu awati pui ta lop lopa in lama thingpui ina an thut nu te chuan an ti ti ya in rualin jani pu chuan a bethiam nge jeyu chuan a bethiam zawk ti po shat har takani jeyu po chuan kapu ti a kau ve main jani chuan lo ei lo hle a ama pu chawani thu a ril ru lo soi mol molin apu mi khwal ngai na lo in ti po chuti taka jeyu alo be tha chu alo ngei ru ve em bok kongka anun kikta ka chuan jeyu chu rang taka thawin ama chuan awa chhon tur thu soin akal zuya janin azui ve ngal bok jeyu naute zinga pakhat chuan present enge mo hi alo pom luta jani chuan apu in midang laka changa thilpek tam tak don adu lo thin thu shilin ani lo chuan a thin rimanga mun phe in a vuchhuak mayang ti a shilin present chu lakir tir tum vyang ma se jeyu chuan pek nge ya du a no chhuwa a hlau deuem ni ti ya zo chuan jani chu a chong ba deuh nak mai apu la chuan jeyu wa thilpek ho chu alo lom phiana a hlimpui em ti chu amit menga alang chiangin anui rengmaya jeyu po chuan in ti thei takin engtin nge hetyang chua min pe chhuata kang ti in jani chu awashil rusur sura jani chuan apu le jeyu te in kom theilu tuk chu makati ve hial an college professor fengin student exchange nei tur thu soin chumita na thlan ani ve ngei theinan kalsan masak mai atuma jeyu po chu po zui tel dor dorin apu po chuan thatakin an kal chu alo phal ve mai bok kongpuya an kal dun lai chuan cycle nula pakhat hian chak takaron khalin jani mazon taka aron tlana ranglu toka jeyu chuan lo po sonin an su lo hlawa cycle khaltu po chuan ngai dam ron dil zui mol molin akal nu po chuan rei lo te ti in jeyu chuan nge takin jani chu akwa tata jani chuan kholai oman ni bok nen nuam chu ati lo hle a anu dewa phei chuan jeyu chuan fiam le hlakin jani chuan akeya ra sak nokin atlan che zui dai jeyu point en zui vungin khatyang taka a hlim hmela mulo na a rei to boka wangin a thlir zui ta vong ringot college la chuan ba yelu churon shwain an professor feng chuan film shoot tur ron kalan ni thule chumi kar ni chunga subject lama lo chan pui turin alo shila jani chuan hun nei vak lo thule homa kan nga thu soi ma se ba yelu chuan a hun tha alak sak lawang ti in lo ngen ve boka chumi mun chu j1 ako mu po chuan makati lo thu soi tel shamin ani jani po alo om ve reng bok nen jeyu ron tirle bok ani ti a sha chuan angei ru hle a ngei vyang ma se an professor te du dan ani miao angin a zom lo thei si lo ma se chumi zo chuan lep lama in muturin a shile ta nga la an project a chuan a tel ve ngei thei do ni anga yin alom hle a phur takin lep lampanin akal ta ngal nal building dang pana akal lai chuan jeyu bok chuan alo kaule hlola abula ronkalin a hmehlim sang mu chuan a chana lo zot wat jani chuan a boina ani empty in lo chang bakhle a thin rim le ringot chu jeyu chuan mel vungin thin rim ringot lo tura ti in a thil ron ken sak chu a mu a ma se jani chuan ngai sak du lowin thil dang soi tur a nei lo ani chuan ti in midanga zui tur te zui mai tura shilin akal san maka jeyu po in shil haidewin a mel zui le vung
lep lam jianin a thlen chuan a senior nel ve ber bula chuan thil om dan te zotin an project a tel ve tura mi somruk panga zinga thlan masak birani thu chu lo shilin jiani chu a hlim hle a ti tur te zot ngal thwai thwain chunulama an investor tur an local don thu te shilin an lo film khurangai tur zia jiani poin a sheboka a senior a bula chuan omin a ti tur ang ti in lo zak ve zela chunulama chuan professor chongri po sheto in lep chungchang lam chu alo shel fia phei molmola lepan ron thlen don hnaiya ami biak o chiang taka a sha ta ka chuan a pen home chu a she chang to lawa professor feng baka chiu le mr liu te churon lutin phok dewin jani chuan alo mela ma se chiu ero chuan makti mela pu ve lem lawa professor feng chuan an research kalpui dante damdoi lam an khoi dante chu lo shil fia molin jani senior pa chu kawin chiu le mr liu te chu an investor an ni thu chu alo shila anin chibai zui bok jani po chuan makti takalo mel ve in tuna chang chuan alo to zeu tur thu chu a soi phei chuan a hupur mel le boka chiu po in jani ngo chu lo mel ve bokin professor feng po in jani chu alo mel shatir ve boka an lepa an thil siam chungchang vel report an ngai thlak na tura chuan consult assistant turin a shil zuya jani chuan a hupur mel le bok chiu ero alo lo mel le thunga an dan vel chu mr liu po chuan alo mu mai lo kher mai Jiani te senior yan la yan an project chungchang vel projector manga a shil fia mol lai chuan chiu chuan Jiani ne na chuan a thil soi ho a sha thiam lo te chu zotin Jiani chuan alo shil fia ve ngal mola chiu chuan du mel tak le hlim tak alo mel le thinin an pia loka chu mr liu chu ron ding chuak thutin thil danga ron soi ta dai mai an project chungchang chu du to ka thil ei ho chu a rota Jiani po chukal ve ngei turin adua professor feng chuan engwanga jiangi chu titil ve kher nge ti lo zotin mr liu la chuan chiu hmeichhe du zong takani ti sha in alung ti oitumin jiani chu ani angtan hun man pui thei chu mitam tak du ani thu te soin jiani chu te nom taka chiu kianga omtir chu atum hle a chiu ro in mr liu chu lung oilo mel takin alo mel ve thung chuta bodyguard te chu kawin shwai chhuak turin thu chu a pet nga la mr liu chuan a shathiam lo hle ma se chiu chuan a mu pha ka omtir to lo tura ti makin an hnuk chhuak zui ta dor Jiani lam chu hoi le in nui verin an thil ti lai a zo to boka ho puya asom zuya ma se professor feng chu rang taka anin kararon inrolin athil soi omzia zotin an student te chunga an rel ruput mang ang chu thil ni dan ani lo thu soin Jiani thawang chu aron hau hle a chiu chu nui sukin Jiani ko chu von sakin abial no ni thu chu a shil tang tamai Jiani chu alo tim hle a ma se chiu ro tang takin chu project ka a invest chante po Jiani wang vek ani thu shilin business card pakhat phorin a pe zuya tuna chang chuan an project investor chu ama chawani to don thu le summamo an nei pon a karta pe ka number chu bepop sel tura shilin an project a sum tam tak a se na chan chu Jiani wang chaw ani thu shilin ma se du sakbik lo turin a ti hlau thunga din mun hlau oma da lo tur le research environment bo rak nuam tak anei thei na na ti ani thu shil tlang me in Jiani po chuan lo mel ve ngot ringot chiu nu ne na po at bodyguard chuan Jiani chungchang chu report pe in chiu tan chuan atling tok ngei turani ti chu a thutluk na ani deuh topa poisa tam taka invest bok nen anu chuan alo ngai ven hle engtiang re nge anin kop to ti te zotin bodyguard chuan an la in kop cha lo thu chu alo shil le ta nga la chiu nu chu alung oilo mel hle to a chiu chu zui tu zawk ani thu shilin Jiani chuan voi tam tak a hnar to thu ba ka WeChat lama po a block fau thu te thlenga shilin anu chuan a fapa hnar ngam tu chu zun chhuwa nge tum ta a mai chan nge ya a fapa du chu mu ve adu ani chiu le Jiani te nakal dun tur po chiu chuan kai tum vyaw ma se Jiani chu alo in la sang ze la
Kot lai ya in ngai zong lo in fop ngor chu an hmu le ta nga la chu mi te en pa che yu nui mela mu chuan jani chuan lai takin man mo takin akal son pui ngal nal le mi om lo na hmun deuh an thlen chuan che yu chuan jani chu thingkung bula dang chepin in block to lo kha an soi ni lom ni ti in a zot le a an investor ani angin investment alak let a hlau lo em ni ti te zotin jani po in a unblock le tange nge che yu chuan jani chu nui vur pa a abianga pe sakin amita chuan midang nen te khin phak rual an ni lo chu alang chiang hle a ma se jani ero amu chu ala thawak lo che yu po in a mu mai lowa a chan chu a zo tawat jani chuan soi she mel hle ti mu thiamin engi mu chu a om ngei ti a sha a midang thu soi ngai ven lo tur a shilin a om dan chau chu ngai twa turin a ti ve thunga a che zia a alo ti lan to te chu jani chuan ngai twa kirin a pian cham nuam taka a man puite Chinese New Year ra athil ti sak zong zong a chang te po in che yu ril ru chu a sha thiam ve deuh rak to a chuta a in rin lo lai taka che yu wan aron fo le taka chuan alo changmar at to tal deuh fatin a tal chhuat thei rual chuan che yu hmaya chuan a beng zui tamaya che yu chuan shil hai mel lek hian a pian nu lama kut thak a tor lo thu chu a soi boka jani chu a che dana wang chuan nuam ti le chia law ma se a ma zawk tharum hmangma sa ani thu zoi tak chuan alo soi sha ma che yu po lung oi lo shan lawin a du chuan beng zel tur ati in ani point a fop zel thei boka nga a thamai alo ti hlawa jani chuan alo du lo mel khop mai thu tak zawk hian che yu chuan a laka changa a in lak shan thu chan chu a zot le a alaka aril ruput mangpo alangai reng ti chu shema se nai adu tlat lo chu a sha thiam lo jani po in thok la halin apa in a thla alo mu a changa rem changa ama hmang changka ya lok na lo tel ve atum dan chu soin nasa taka adodal thu te po a shila ama a sha chan paule a phu lo ja sha in atan chuan nai ngam chi ni a sha lo thu chu a shil bok chu mai ba ka aril ru tak chuan annun lo man to dana changpo khan ama atnar na chan pakhat ani thu chu aril ru tak chuan a soi zuya che yu chuan nem tum taka kwa vong in angai san angot ani bik lo thu shilin an chung ko din mun in an lo na po a thiam lo ani lo thu a shila chung boina te chungai twa lawa aman a chin fel vek tur thu shilin ama churing top mai turin a fui mola in kai rialin leplama chuan thla turin an kal dun zui le tabok lepa thlen la chuan student zinga Hmeichhe pakhat chuan a hmoi chu enga tinge ti in lo zot wata rang taka dar thlanga in en ngalin a lipstick noi alo pher chu ni in zak lutukin asiam changa la chumi nuwa a phone chu phorin nuam ti vak lo chungin che yu chu a block le ta a chan po a thil ti swal ngai ti swal nun le lo sham tu ra in ven atum wanga ni chuti lai chuan che yu nu professional assistant churon kalin jani chu aron zonga Mrs. Chi in hun anei chuan a hmu du thu shilin jani po in ngai ngam zan lo chuan a zoi ve tamaya hotel room pakhata alo ngak ran mai jani nen chau chuan om du nin Mrs. Chi chu nel om lo mel taka thu in a fapa nen an chung chang a sha thu chu soin engtianga om nge atum zel ti te zotin an chung ko din mun in thlau na po atet lo sia an shil deuh ngata jani chuan rang tak hian a fapa chu alaka a om dan chu athunun sak thei zo kang chu ti in alo be sei hle a Mrs. Chi chuan mel deuh ramin a kar tarun phor chuaka million som ti ya a soi lai chuan a fapa kal san na turani chuan ti in lom takin alo pum na samaye Mrs. Chi chuan mel ranin ani lau ti in alo chang tamak a fapa nen chuan in ngai zong tura ti zokin jani chuan alo nar thwai thunga a fapa chu a hua em ni ti ya zo chuan rang zetin jani chuan a huat lo thu lo soi vatin a zirna in sor binga du thu le doctor chatak ni atum thu lo shilin chu wanga ni thu chu alo soi moi ve a ma se Mrs. Chi po ala beidong du lo damdo in lein a hminga anda sak thei ba ka an chung ko ho sak zia te adu apyang anti sak thei ba ka
an chung te thlenga an tran pui thei thu soin Gianni chu minatum hle a mase Gianni chuan a hnar le ta tho a fapa chu a du lo thu tlang taka shelin chu mi hnuwa a in thiar filim san zui ta ngale Gianni chwa cha chuan Mrs. Chi chuan a phone chu la kangin anin biak na lo ngai thlave reng tu chi yu hne na chuan a hre chang theyem a zot le ngata chi yu ero anu thil ti dana chuan alom lo hle a ril ru hne tuma thei to pa chwa la ya alo in rol ve chu thin rimin a block pha le ngei don ti sha in lungoi lo takin a phone chu ada khum mak Gianni chuak chu rang taka chi yu chuan ron zuin anan chin ral chuan banga anor bet zui chota Gianni chu tal ve viau ma se a tha du lo a chel nge deuh deuh bok nen anati mela muta ka ero rang taka thla in a en sakwata anatwar mel chu a mule thei hlol si lo Gianni chuan anu nen anin mu ba ka an thu soi zong zong a sha ti a sha chuan nuam lo chu ati ve hle a ma se che yu ero in a chunga ril rudang put pha lawin thla ho chu ala tum sha ma Gianni chuan lo hnar thung a thin rim ri bok nen alung oilo na tur thil dang ati to don lo thu shilin asama a chu saka chatta ka chol hadam tura shilin thil dik lo tak wanga ator aphal ngai don lo ti chu a shil boka Gianni le apu lo lang le in apu chuan chi yu chuan a du ti a sha thiam thu chu shil ma se Gianni chuan a du lo thu chu alo soi ve tlata high school ka lai changa grade cha anei theinan na sa takin apuya college kal nu thleng po in ama mutu ramel tam tak alo kal le dan te chu soin anin mu ma sak bera changa ama athil om chu a sha thei thu le a du lo ani chuan tunge du chuangang ti shelin anu in athil kal san tak a run thon te chu a run phur tamaya chung le kha chang te chuan a hmangai zia a mu theyang ti shelin Gianni ero chuan thil kal to te chu soilan to lo a du hle a apu ero in du lo ni se engwangin nge chutiang chu ati ang ti in ama nge in fia tura shelin akal san ta mak paper te chu amal te te ya enin chi yu thu ziak tam taka mu a chumi question chu I changem chulai chu I thei ngil chumi khami ti sang sang ziakin a thu zi a chang chuan chi yu chuan Gianni angai twa zia chu mu mai rual ani lawa ril lim le nuk ul lek leka alo en lai chuan chi yu chu aron lang ve no la lepa shwai lo tum hi alo ni Gianni chuan chi yu chu melin alo du ve reng to ti te anin hmangai ton angin alo ngai char char to ti te chu she thiamin a zui lai te khan nuam lo ti ve hle a in lak shan ve le alo thlen ve le thung che boka anin kara thil thleng te chu in hmangaihte kara thleng ang veka alo ngai reng to ti te chu an sha thiam zoi bok chutia amel ngai mela a in ngai twa vung vung lai chuan a hmai zo na chi yu chuan a ban run vain Gianni chu a hoi tau zoi maka chi yu chuan enge thleng ti zot ma se engma soi du lawin ama ale tur le a boi thu shilin a thau zui maka rangna tukin che yu chuan abana wanin arun dangwat abelpa in ala mudu thu a shila Gianni chuan a mu ve du lo thu lo soivatin ma se che yu chuan lim taka melin a thau kang suya abel nu ani ve tu emni ti in zot ta ngal Gianni ero chuan zak deuh tak hian chutianga kaulo tura shilin ma se che yu ero Gianni omda na chang chuan a sha thiam maya atana reading plan azia sakte chu anu bom run thon na chang chuan la chhuakin che yu chuan angai sak chin sia a sha thiam bel zela engtiang che in nge chutiang te tura a hau tak zia le a thorim zia ngai to in sha thiam lo ma se a ol ai don lo ti ero shat mai theya ni law tu na athil ti me ka po chuan alo sem sak le diam to a shat thiam lo ane ni po in ati pui zel thei thu chu ala shil zui sham Gianni chuan che yu chu mel wang wang in engti ka changin nge adu ti chu azot ve ta phonga che yu chu muang changa Gianni beng bula kun nyamin hun rei takaliam to thu chu a shil ve sup a hmai zo na nge chuan a du thu shilin a bial nuatan a som zui le ta ngala Gianni chu a ham hai deuh bok nen a chang lok thei lawa
chuta cheu bok chuan aiin pe ma a nga thei thu shilin atan chuan a do thei zia a shila chutiang taka atana cheu thil ti thei a sha chuan Jani pon engpo thleng don se ti in a du ber chan na chu a pe ve ta bok ma se thil pakhat a phut ve thunga chiang taka aril ruput mangte shil to tura ti in chutiang a tilawani chuan alung oi lo tur thu chu a shil ve maka cheu po in lung oi taka lo pomin anin kwa ve thei ta chutia an lawin kwa ngoi ngoi lai chuan apu chu aron lang le hlola an lawin kwa mek chu mu in khului khak khakin anni pani po anin thlawata apu la chuan in sum theina chang sha tura ti in akal san maka an zak don hle cheu chuan jani ne na chuan ngai dam dil na hun pe tura nge nin jani chuan alo sha thiam lo hle a cheu bok chuan lo ngak tura shilin alo pot kal zui dor dora apu in pia lok an chen nom in ro ka chuan lu puin jani chuan a ngai na a shelo hle cheu chuan nakina chuan na te thokin helai muna in ben bel adu takin ti in chu in chu alo le hi alo nie jani ne na chuan cha be chu pe in a in rin ma chuan pom no lin sofa a chuan a thut thlak puya an ina chuan alo lom thu shilin an ati kher chu jani chuan makalo ti hle a ma se cheu ero in an pani tal yaw yaw ani ti lan tir nan a chung cheina zong zong po ama jani du dan thlapin alo ti tir vek thu a shila jani chuan a du dan a sha em ni ti zotin cheu la chuan in ring tok tak hian a du nge du lo ti in lo zota lai takin a du thu in lo chang ve bok engtin nge akal nge don ti asha thei ti zotin cheu chuan in nei tu ani thu in lo chang ma ya jani chuan bai lo sha chuak thutin ding watin ama po ati dan tho chuan ati ve chinem ti in a zot le ngata cheu chuan yilu nen anin kar chu chi chung kolamin Hmeichhe in anzar boy tur laka changa ven na na an roi chop mai mai ni thu chu alo soya ama chu atana om chhun ani thu shilin ring turin angen le ngoi ngoi rewa jani po in mela changin do ta soilo zia sha thiam te pon yang a ring ve mai bok chumi nuwa chawkalama phein aril cham thu le eitur siam sak turin ange na jani chuan engma siam thiam lo thu soin pon lama mi order mai rot ma se cheu chuan athil siam ngei a e chak thu shilin angen ve tlata atui mang ti in siam sak ngei turin adu ve bok nen jani point a siam sak zui ve tamai noodle soup a siam sak lai chuan a hnunga dingin alo kwa a cheu chuan a hlim tak zet ti a thup thei me ulaw jani heroin an hun masalama anin nei la ya breakfast a siam sak chuma ama aya anom puinu in a siam thiam thu a soi khum kha a chuak ve thunga amu chu a zwai le ta hle asiam pe meu chuan cheu chuan makati hle a athil pol du le du lo te chu lo shevekin a e po chuan a e to nu ang hle in a sheboka a om dan danglam deuh po chu jani po chuan lo sheve in a chana lo zo thwai athil siam sak chu a sha to nu an thu lo soin chi chung ko a ane siam tu upave to tak siam dan ani thu chu lo soi ve ta khau jani chuan chan mai ngai na a shelawa chuta noodles te chu ain ang thelom tive ma se an chef chuan siam dan bi ka nei thu chu alo soi le zela jani chuan chan ngai na a sheta law cheu chuan om dan chu mu in thawin a han kwa wata a soi du lo ni chuan soi ngai lo ti a hnemin ei siam chu thil ul ai tak ani lo ti a sha thiam pui hle a tu na chang chuan ati angai to lawang ti shilin voi khat ati saka po chuan alom tok hle ti chu a shil sup sup boka jani po chuan thil a sha thiam chho le ta anun masalama po khan a khongai wanga chawka a om tir a phal lo wangin khatianga om kha ani ti chu a sha thiam ta a mi tuitling pamin a kwa let ve ta bok tu kha chiu jan mutura sho chawa akal chuan na pu chuan Beijing lama a om thu lo shilin an kal ro lo chu makalo ti hle so ka chiu po chuan rang taka a assistant chu bia in chu pa chuan jani pa a chung te betura a local thu le miss jani po a local ve thu chu aron shil tamai
rang takin chu po chu atlan let ve ngal Johnny pa Mr. Shu chuan chu nu hne na chuan afanu le chu te in ngai zon na hmang tangkaya poisa lo dil chhu atuma lo ni asum mamo po million za lai ni in aphu tamang aiin chi chung ko ta ni ro thilian thamani lo ti a hre chiang ve hle ma se angai angmotin message chi chuan alo dor bi khau lawa a zak thei lo chu alo ti ve hle Johnny poron lang ve lolin thinrim le zaktak chungin apa chu enge thleng ti ron so tin athil ti ero a hrethiam hle a Mr. Suero chuan Mrs. Chi bula chuan afanu chu a that fam kim zia chu fak ve hluakin chu nen anin nei phei chuan anwa nei tur zia te thleng chuan afanu chu a fak hle a an laka changa afanu manga poisa lak chu atum hle Johnny chuan apa chu zan anei ve lawem ni ti zotin afanu sum manga shal tumani thu soi khumin a thin rim hle a pairo in afanu thu soi te chu nga tan ma ati law Mrs. Chi zawk chuan anni su chung ko te naw tak boy na chungchang chu nga tan ma alo ti lawa afanu aya chale tling zawk me chitam takan om thu soin an company har sat na to ama chin fel thei lo wang maya anni in mi a ang maya poisa an lo pek ngot chu a be se yem ni ti chu aron zot ve ta fak faka jani po in zak takin apa chu anni laka changa sum chu a mu ngai lo tur thu chu a soi khum ve ta boka chu ai chuan chuakin midang po anei zok mai tur thu chu a shil fak faka apa chuan thin rim taka afanu chu bengin a zakha ulaw million za chaute chu a pek ve tur ni thu soin alung oi lo hle a chu poron thlengin jani te pa fa in din chil renga mu chuan rang taka ron pan ngalin jani pa Mr. Shula chuan alo be chale a afanu chu anei du ani chuan sum chu aphut ve tla thu chu ala soi sham jani chu thin rim em in apa hne na chuan ani ta na chu nei ai chuan midang nei po adu zok thu soin a boy na siam chu ama nen engma in som na anei lo thu le engwangin nge ati sakhe rang ti in apa chu thin rim takin alo mela apa chuan thin rim taka kutlak le tumin ma se chu om ve wang chuan a in sum ve ta hlau zoka lung oi lo takin a chwa san zui Mr. Shu chuan nu chuan jani zakle shom ti takading chu chuan kwa in lungai lo turin a hnem ve boka har satna ane ni chuan tlang taka shilzel tur le ama po in jan pui da na ngai twa tur thu soin ma se jani ero in apa pui chu alo du hau lawa voi khat pek chuan adot le se la omdon ti she thiamin chu in nam hnoi turin adu law chu mai ni law an hun masalama khan hetyang wang hian mi musit le endong alo to phan sa to a chu thila chuan chu nu lu chu adu lo na sa zwal hle a su chung kwa chu anin siam rem thei pha don lo ti a shelok vek bok jani chu thla ho tum wya ma se ama a om du thu chu soi ve tlatin no lui lowin hun thol a pe zui ta boka jani ho nu chuan na sa takin su chung ko sum don na thil poi mo te chu a en let ve ta thung Mrs. Si chuan afapa in su chung ko sum don na chungchang angai ven ti a sha chuan alung oi vak lawa in rol ve turin adu lawani chu ero in a chan puye mo pui lawe mo jani ma aron in lan tura adu lawangin engi mutal ti angai ti chu a she thunga anu chuan anni chung ko boina in rol chu du lo hle in afa pa hmangai na atlulu chu har chuak ve deuh turin a shela poisa tam tak sen ngai na ani do na wangin englok na nge ama chuan anei le tangti te zotin jani nu le pa chungchang thlengin a soi chuaka anu le pa in pomlai nei ring chunga ngai zong neya in chen anni zui tak thu te tuna po apa hian angai zong ta na ti mai ani thu shilin hetyang karami sujani laka engthil changi abe sei ti zotin anu chuan jiani te chung chu a ring tok lo hle a chu ero in engpo thleng se jiani chu thla tum ho lo ti chu alo soi tlang ve bok jiani po Beijing lama a omna hmuna chuan a chanu linnuan chuan ompoi tura kalin jiani po alo lom hle a Beijing a ron le thut na chante jiani chu zotin ma se a chang thadu vak lo thung
Linnuan chu a ril ruanom lo hmel riawa a hriat awangin a chan chu a zawta linnuan po in ril ru ha hmel tak hian tlang takin a padam lo thu chu a hril tlang ve ta bawk chumi awanga company po a enkol ri angai thu hrilin jiani chu a lo in thiam lo hle a ama boipui turin a lo kal dai bawk nen linyan ero in apa chu enkol turin anu om thu hrilin ngai tom ani to lo thu chu a hril bawka college le company akal koprim awangin lekha zir lo nom zia te a hriat tak thu soin jiani ne na chuan in thlashin hmel tak hian college chu chosan ri a company lam chu apadam ma zong enkol mai adu thu chu a hrela kumthar lama chuan class po akal pa ngai le thei zawk a be se ani jiani ero angai to na boi hle a anun masa a linyan college cho chan kha chu entrance exam pek do na a boi wang ni in ma se heta ero entrance thataka pe in alu thenge ya ma se a to pa ero akal twan ting thei don si lo chuti ani chuan a top na chu adanglam thei lo ti na ani maya ngem ti te chu aril ru chuan angai to a aril ru chu a har ru zwal hle jiani chu mu hil sekin amanga chuan cheyu chuan damlo na alo neya chu ba ka in chung en kol dana mrs chi chuan chongkam na taka lo hau bokin jiani chuan a har sat na to na sataka cheyu chu a thiam lo veka ngain aril ru chu alo she om ve hle ti te chu mu in a har chuak zok mai a hlau thong hle a linyan chuan mang thalo anayem ni ti zotin angai twa hle a tuilak sak tura akal lai chuan thil tam takin angai to na chu lwa kha zui mup mupin anun masa a khan apa khan in nei thil pe ka million za lai alak saka ma se tu na chuan in nei lam engma an la soilo ti te ama ero chu apa chu poisa dil tur chuan akal le der to a thil tam tak danglam chu a om ngei mai linyan chung changa ngei po ma se atop na angai ang tho ani le thei ti a hria a hlau thuangin a vei ru hle bawk lepa anom nu chuan an tv screen lian taka chuan GU an interview na anron pe chhuaka damdoi siam na lama investment akal pui tamai chu makanti in a chung te ngei poin an pom lo ti te chu an zo na ani nuk GU chuan tang takin sumdo na konga changa thir chuan thil a risky vezia chu asoya ma se damdoi chu an siam thei ani ero chuan sum tam tham tak lok na a om thei ti thu le an investment a hlu lo ni ya an ngai na te chu adanglam thei thu soin an ta na chaber ani thu chu asoi ve tlata chumi nu chuan an tum dan kong dang soi turin midang chu asom zui ta bok jiani zirpui te po in chiniu malak na chu hwai sen ti in an lo fak ve hle boka jiani po chuan pathian du sakbik fa ang mai a ngain atan thil tam taka ti sakzia te chu a hai lawa ma se chu chuan racha a chwa kherangem a shelo risk tak meu mewani awangin engi mopal omve theiani a chumi chu cheyu tan thil tha ani angem ti a sha lo na le ahmalam hun thleng ain nga awang chuan ama awang atwar tur chu a phal thei lawa a phone chu ron ri in cheyu bokalo ni thil ei chwa puya ron so min jiani ero in interview an nei bok nen midangin na ngai saklawan ti pal a hlo em bangin alo nia thunga ma se abula zawk alo om der to ti a she haulaw janin chiyu mu chuan makati hle a chiyu ero in alo in tiam to ang nge in thil ei chwa puya tuma jani chuan thil zir tur anga thu in lo nar ve ma se chiyu ero in rim taka thok reng lovin abel patan hun cha te po pe ve tur shilin angen ngol hle a anyal thei tabik law baka anin karti top na rem chang ani arin wanga ni pakhat bok thil ei zo chuan mi omlo na ko thler moi taka bok kal dun le in chiyu chuan ati dinga chuta jani chuan thil sha chwa zo ka neya annun masa a in nei puya asom chum kha chuta arin ang cha in chiyu chuan an graduate ve le in nei puya somin chingchi chuan zungbun chu aron phor tamaya jani chuan rang takalo nolin amit tui chu atla lek leka in chenang ti in ngen ve thung chiyu chu a hlau thong hle a runding chuak watin
alo tilutuk ti le ahmangai em wang ani thu shilin a in thiam lo zawk le a message ani ero in an hmalam hun tur she renga nei le chu angam ngang lo ani nupa a anin siam na chuan ra tha a chwa chuangin a ring lowa chi ero in thlan ma hawangai dan lo siam chu a chan lo zot ve thung jani po chuan zeb reng thei to lowin aron pianon le thu chu a shil ta topa mase chi yu mela chuan jani thil soi chu makti na alang law class a lekha an zir dun ni kha emni ti lo zot chatin jani chuan makalo ti zawk le a chi yu bok chuan engkim chu chui har sa lo ti lo shilin entrance exam tur ra mock test an nei na apo engma azir tir lo chunga a thiam vek dan te ba ka ei tura siam saka an chef lui ti dan le a thil du zong ang tak a siam dan a changten ngai ra dan engemo alo nei dai to hi alo ni tinge a hlo thon chan em chu a zo zui boka jani chuan college an kal dun thu le an graduate nuwa rim chang anei chu hmang changka ya anin nei tak thu shilin mase kumni alyam meu chuan alaka changa in la shangin an chung kwa ba ka an na thokte thlengin a chan chen an soina sat ema wanga depression anei tak dan te ba ka bai liu alo kir tak thu le ama chu ahmangai ani awanga anin carpet chen tu angami in an soi dan zong zong te nukul chewa soin a hlau thong em a chi yu chuan engkim chu ama thiam lo zo kani arin thu chu alo soi ve khau an graduate chuma zu anin po khan du tak tak ni lo se engtin nge in som na an siam theyang ti zo tin jani po chuan lung che takin ani engwanga ngai thata nge ti in lo zo ta chi yu chuan ma tak taka na kalin tlai tak taka alo ho a chungkwa chu akuta in ngatani to mewa wanga ni thu le amut powa a hadam ve lai ati buai a hlau chin thu soin alaka chuan aril ruput mang chu alangai reng ti chu a soi ve thunga jani bok chuan company a omin ama po a mungai lo thu chu alo soi li a che yu chuan an chung kwa lian tak en kolani ba ka mi pui chuan thil tam tak soin thil chalo tam tak an vor dar boka chumi in a ngonga du lo wanga ni thu in alo changa jani ma a bok chuan thing thile in nei puya chuan a som chale ta bok a ma angani to don lo thu le tuna chuan a hmangai wang chawani thu soin ven him tlat atum tur thu chu a soya ma se jani ero a hlau thon na ten an kyan san thei si lo top na lung chiat na chu a in chan le to thu le ama po in thil thlak danglam thei arin thu le thil tam tak po adanglam nge ya ama ero chu a kalphung chu danglam hle ma se a top na chu angai zel thau ti soin anni top na po chu angai bok ani don ti a shila aril ru chu anat mel hle chi yu chuan adanglam thei ti asoya ma se jani ero in a theilo ti soin tuna azung bun thlante a propose na mun te thleng chuan a ma ang vek ani thu soin a hlau thong em thunga na taka anin chendar le mai chu a thil hlau berani chi yu chuan thil thleng palve mai ani thu soin thlamwan chu atuma kwa wangin anti swal ngai anga anti swal non to don lo thu le top na dang zawk a pek tur thu soin ama chu ring tla turin ati ve thung ina alet nu chuan in huana zungbun a lei chu ngoi rengin en tlok tloka chuti lain anu chuan phone hmanga ron bia in jani nen an hnung lama in nei ru kan lo tomem ni ti te zotin che yu chuan engma dan ang taka alakal lo thu chu alo shila propose ro a propose ngai ti soin ai ti ya a chan ri thu chu a shil bok mrs chi chuan graduate po an la graduate ri lawa man mo viau ngai ala ti lo thu te chu a fa pa chu ron shil ve bor borin an rai lo kem ni ti in a ron zo thial boka che yu chuan chutianga ni lo thu chu alo soye mrs chi bok chuan aiin do te ya in siam rem chho jok tur a shilin fanei tur po in hun an langa thu le an la nau pan thu te chu a ron soi zui ve nuala tun maya in nei chu a rem tilem lo ti chu a shat bok
kumaliam ve deuh hleka Gianni po a graduate ve ta a graduation de ya chuan GU po pangpar nen hlim takalom pui tur local ve in Gianni po in a hmu chuan a lo lom ve hle a in kwa vongin a pangpar ken chu a pe a annun masa anglawa omantum tilan tirnan in nei lampo a soito ngai lo ma se Gianni chuan lo ngak tur le a nei em tur thu shilin a nem ve boka ama hun tur ngai to a na thove phota du thu te soin GU po in nor lui chu atum lawa an pom dun hle an hlim dun tak zet bok Mrs. Chi hawin an pathum chuan an graduate nu lok chuan anin mukhoma engtia omzel nge an tumti te soi hawin Gianni chuan anei zon na konga insorbing ri adu thu le in nei an man mo lo thu chu thatakin alo soya GU po chuan alo thlo ve bok Mrs. Chi ngai dani ro ani ve cha lo an graduate to a in nei chu an ti tur masabera nga yin chi chung kwanen in somna an nei to a engkim chu akuta in ngat ani ve to na lai chin na om thu te soin chung komwal phau na thlenga ngong anei theidan te soin in nei va turin adu a thil dang chu angai to ve chiam lo GU chuan a in do te te a an kal tur thu chu alo soi ve thung ma se Mrs. Chi bok chuan Gianni ne na chuan malam huna ezon na mason na chungchang chu poisa le din mun chau ani lo thu soin chi chung kwa chuan an pek thei thil te asoya in nei chu ti ma saber turin ala shil sha ma a chul chuan sumpu an pek mai tur thu soin ma se jan chuan in thlashung takin in nei chu aril ruwa ala om lo thu chu asoya a ezon na konga insorbing phot chu adu thu chu ala soya in nei lam chu ara manna ala telri lo thu chu tlang takin a soi ve tol bok an pani chuan ezon na lama la insorbing an du thu an la soi sham bok Mrs. T ero in GU1 a propose na po array to a tun thlenga chan na ala pe theilo te chu makati hle a andu zong te chu in nei nuwa po an lakal tlang pui zel thei thu shilin lab investment fund claim lem lo tak chung changa po GU ane ni chuan engma lungai na tura om lo thu chu a shil le sham bok chuti rualin boy taka anom lai chuan anom na room kongka churon in hongin Gianni nu le college lama a senior yon lai te kha anon lang hlula Gianni nu chuan khau deuh tak hian Gianni chu research anei du chuan sum lama a boy angai lo tur thu chu aron soi ve ta mak Gianni chuan makti taka lo melin yan lai nen chuan ando kan chu anon kil ve ta nga la Gianni chuan anu le a senior te local dun chu makati hle a chu mai ni lo a senior yan lai chuan kar thiron pe in anu in kum tam tak chung a poisa khol saka om thu shilin anin mu huna thil pe ka du thu soi bokin a pe zuya Gianni chuan makati hle anu chuan a fanutan chung ko thatak a pe theilawa apala inza na reng nei lawin a fanu chu mal taka anom tir thu te soin tuna chuan a thlawang a hau ve tla tur thu chu aron soya nu ani angin in chung khur mo phur na hlen zo lo ma se a fanu du zong te tura midang thu hnuai om tir chu atum lo hle a Mrs. Chi chuan chu tianga soi omzia ani lo thu soin GU po aron enroll vata sha thiam lo anei so ka ni ti in Gianni tan chuan adu du ati theinan sum alo pe fel diam to a adu dan takanun man sak chu a phal sak vek ti atilang chiang hle yan lai po chuan GU1 Gianni angai to zia chu shilin hadam turin alo ti ve boka Mrs. Chi ero in nei na chuan ati boy lawang ti in fate han nei se an man nin an enkol fek tur thu te chu asoya anei zon na konga har satna an thlen sakdon mi alo thu soin ala thlem fana GU zawk chuan in nei lo pon fate chu anei thei loem ni alo ti ve khawa Gianni nu po in an du dana thil kaltir mai tur chuan thu ron chu alo pe ve boka engma aso don lo thu a shil bok Mrs. Chi la chuan no pangchia takin ti taw chungin a chwa san ta da ya anu le yan lai om dan chu Gianni chuan she thiama aso she si GU a signal la in inu zo ka lom alo ti ve tlat chumi nuwa Gianni chuan zak deuh takin azo ve ta shama
Gianni nu chuan fate hma a han ti lan vel chu she in zak le ma se yan lai ro in thup moi vel chu alo tum lawa Gianni nu laka aril ruput mang po a serious le ti Gianni point a thil soi kal hmanga chuan sha in anu chu zak lo turin a shila alom pui ve em zawk an research chungchang te soi ho le in department lama changa approve chau an nga to thu le chumi nu chuan an tlang zar thei to don thu soin Gianni tan po partner thatak anei chuan hlok na thatak om thei dan tur te soi hoin an hlim tlang hle ni arala college lama te chuan an research chungchang chu a junior te hma a soi hong tur hiala som ni in chalai rol tam tak zinga chuan hne so takin a soya anu le yan lai te po lo om ve in anu chuan lo chuang em boka yan lai chuan Gianni chungai to omani to lo thu shilin ha dam taka chol ha dam turin a hnem ve mol boka Gianni thu soi zawin cheyu lo om ve renga mu chuan hlim taka panin anin kwa wangwanga a pangparun ken sakte chu pe in cheyu po chuan a chuang ve tak zeta hlim taka anom lai chuan Gianni lu chu ron hai thutin a om dan chu a bwai zui chu ani der a bak engma sha tur nei le talawa a hminga kau mol ria sha chuan a ron har ta hlola damdo in khuma mu in a kau tu chu cheyu nge lo ni Gianni ron har le thu chwa ka mu chuan a topa alo har ve thei ta chu lom le in kwa chung chuan a lom thu chu alo soi mola Gianni chuan a sha thiam lo hle a cheyu ero in a chat pho chuan a du a pianga ti tur thu chu alo soi ve boka yan lai po ron lang ve hlolin Gianni lo hara mu chuan a lom ve hle a car accident to atangin thlani zet zot ani chep ti soin doctor te en kol dan le abaka ti thei an nei lo dan te shil te lin tle madam chungin koma in alo om lo chawa anu in angai twa zia te po shilin a har chu alom ve hle a chwa san le thwai thung Gianni chuan a hun masalama a let le ta ti sha in a car accident to dan te angai twa chuak war cheyu chuan in thiam lo takin Gianni ne na chuan ngai dam lo dilin engkim chu a thiam lo vekani thu a soi ve mola ngai dam sham turin ange na ni ber thlani liam ta run langa cheyu le bai liu te interview en nu loka Gianni chuak chu motorin a suzuya interview an zo nu loka cheyu phone chu run ri in tu dang ni lowin Gianni number atanga lo ni ma se a be sei lo dewin car accident a to thu le damdo in an pan pui mek thu an ron shil tamaya chuta hlau thong takin cheyu po an damdo in ron soi lam pan chuan man mo takin atlan chuak ve ta ngal damdo in a thlen chuan ama chu in soin sign turan lo pe wata Gianni chu din mun chawak lawa a om thu shilin doctorin thei to pa chhuati a soi nu chuan akal son ve maya Gianni bungro an ron pek a en chuan a chungoi ngoya anu pui angai twa zia chu hei rual ani lo a assistant point a accident na CCTV footage a ron mu tira ma se cheyu tan chuan mu nuam tak ani lo revak lawa Gianni po ron nur chuakin ward lama anda a cheyu chuan om pui deuh topin revak lawa yan lai chu a ron lang hlola Gianni accident na in atak salam ahung baka athwak lam dik lawan mu thu te ron soin depression na satak nei ani a damdoi ei lai ani yem ti te an ron zota cheyu chuan sha thiam lo takin depression anei lo thu chu lo soi ma se report chu mu in achang viau thung ril rulama har sana tam taka tok ti alanga chu chuan atak sa po na sataka ngongin atan chuan har chwa le lo po chu thil thleng the ni thu chu an lo soya cheyu chu amang angin aril ru chu aboi hle a chu ti lai chuan Gianni nu po thin rim le hlau thong takaron lutin cheyu chu aron beng zui chhuai a fanu thil ton chungchang chu a shevek to a engtiang cha in nge a fanu lim theile fel takha anlo enkol ti zotin tuna depression na satak anei pha hial na chu ti in a zot bola cheyu chuan chan ngai na renga shelaw akyanga chuan a hlimin anui reng china engtin nge chu tiang mi in depression anei theite lo lang ti in angai to ve boka ma se depression nei zong som anui ngai lo ti na ani lo ti chu a she thawa ma se anu puitan chuan angai ngam lawani
Gianni nu la chuan in chentir mai tumin din mun har sa taka Gianni da ai chuan lak let le atum tamaya rang taka che yu chuan lo dangin anupui alani thu soi ma se Gianni nu chuan pasal ani anga amo phurna a hlen a sheve haulawa anupui dam lo na taknyal po a shelo ti in adem hle a che yu po in thiam lo to takani Gianni nu ma a chuan ching chiropin Gianni chu lak sak lo sham tur le ati swalte chu asyam chat le vek tur thu chu a soi ta ringwata in lama alet nu chuan linya nin ron mu in ani po a ron thin rim hle a ma se Gianni natna ero ani chuan a shedai to thung Gianni ne na chuan Gianni thilton a shedu ani chuan a in chung en kol tu te atanga chui chan turin a shil boka a chuna zanin Gianni kyanga chuan atal chot ani ber ama she om tak le chong kam na tak taka nunglama chang musi te lo ngai ne ve em tu ana thok te ho po dam do in a ron shwai tir vekin Gianni ma a chuan thin rim tak hian ngai dam dil vek turin a shila anti swal cheu te soin ngai dam chu an dil ve hom boka che yu chuan a har chwa theina na chong chai tur ra shilin a har chuak lawani ero chuan amal te a an thil ti man a mu tir tur thuwa vau zuin rang takin chong chai turin an tlan chuak ngal yan lai ron kalpo in professor feng man ro mu chwa tharte an ron thlen pui chep thu soin chumi thiam na sang tak manga mumang thar siam puya ama a she om na omte an pai chwa puya ni chau chuan chu kai thole theina chance om chun ani thu a shila che yu po in Gianni bula chuan a chunga thil thleng engma a shat lawa wang mol chuan ngai dam chu alo di le china ama chu shem ngai berani thu soin a in thiam lo tak zeta a breakfast siam ei du lo na chan po ama a chawin chol hadam ama mo zawk nia a shat wanga khatianga soi tamai ani thu le thil soi fia thiam lo tak ani thu te soin Gianni chu har chuak sham turin a ngen le thin boka avwa emo a hawani po in apom vek tur thulung che takin a shil ve mol boka anupui chana hlauza chu Hmeichhe rwala ni law an bungrama mo te po reilo te nuwaron thlengin ti chuan Gianni mu mangthar chu che yunen engkim an siam rem theina tur niya ngai chuan an din thar le ta bok tun huna let le in Gianni chuan che yu chu melin an khol man risky zia asha a che yu tan po a lo om thei zia sha in a house ya che yu ero in a lo har chuak thei hlau chu lom hle in kal san to me a lo tur chuan a lo ngen ve thunga Gianni chuan car accident a to na te chu soin ama beidong le she om taka a om wang zo ka ni thu shilin che yu in thiam lo me tak chu mu she om ati ve hle a che yu po chuan tuna chang chuan chata ka a en kol to tur thu le check up mai ba ka adam chat huna adu apyang ati thai tur thu te le aman aven reng don thu shilin Gianni po ahlim ve hle a fiam thu te soya in chai zuin ma se rei lo te ya che yu bok chuan a in thiam lo na chu ati lang le a engma in thlak danglam talo se eng tiang che in ngi an no mangti soin Gianni chuan fel tak mai hian chumi huna chang chuan thil kal to soile a khap ta anin hmangaihte ti chau lo chu anin kara thil dangin mun chang turin adu to lawa lim takin a to pan khar ta nge ye a top ta